KDRAMA chuan high school lar le changkang tak pakhat Changdam International High School anti chu a oma chu school chu mi hausa le thei phah te kalkhom na hmun ani chu mi school an ngai poimo ber chu hausakna ania mi hausa le nei nung phah te chuan za an kain thu nei na sang tak an nei thina school no pangdang te po chuan an zain mi hausa phah te thunhwaya chuan an tur ani kum khata an fi choi za chu dollar noi khat ania Changdam International High School akal no pangte nu le pa chu atlang puin director te private hospital nei tu te le company lian tak tak nei tu te ani tlang pui bok minaran tan chuan chu skula an fatical tir chu an swang to phak bak ania an nu le pa te hausak da na zirin chu skula zirlai no pang cheu po chu an din hun ai nang lo hlom hle bok chung ko hausa ta ka changa local te chuan an skula chuan an du an ti thiang veka achang phei chuan zirtir tu te zokhi no pang thun hwaya ano memoti mai tur khopin za an kai lo hle bok ani Changdam International High School a chuan mi hausa ni kherlo po luna chance om ve thina chu no pangin an lekha thiam na mangin scholarship mangin an lut ve thei ani ma se chu scholarship manga lut te chu nuam ti takin an kal tuan thei chin lo achan chu mi thei fa te chuan an ti du da in ne so taka chong khumin moi lo tak takin an laka chuan an che thin wang ani me chetlei rol pakhat kim hain ti hi a oma chunu chu high school kalme kania chung ko pa ngai ve mai atanga ron seilian ani an chung ko har sat na awangin kim hain chuan amamo te leina turin part time in na athok china hain chu school no pang smart le thiam thei takania private tutor tura na adil na chu amulau mai mi hausa fa te junior high school lakal mek te chu azir tir thina kan soi to angkhan Changdam High School akal tir phah in ngai nu le pa tam tak te chuan an fa te an lu thei nan thei top an chwa thina an fa te thiam na chu mi hausa fa te tan chuan thil poimo ber ani lova an fa te chu thiam thei vak lo po ni ma se an chung ten poisa an nga mer sha tha an nei chuan Changdama chuan an lut mai zelani kong le lama chuan nu le patam tak chu skula an fa te kal tir thei ho po chuan an fa ten me chan thiam lo thin em awangin an rilu a ha thin hle a private tutor la po anom nual thin reng bok ani chu tiang har sana tok zinga chung ko pakhat chuan hain chu private tutor turin an la a hain hi private tutor tura register le ni lo ma se a chan nu chuan ai kal tura ati lui thla tawangin sujoi ai chu akal saka haini chuan an skula chuan buaina atok pal hlau mai New Zealand a chuan zirna thila wangin a thlona kal theina hunrem chang tak aneya ma se an zirtir tu chuan chu program a chuan haini aya kal phu jok mi pakhat a thu le chu no pang chu nu le panei to lo api nen chawa cheng an ni thu chu ashila haini chu alungoi lo hle maya achan chu New Zealand an program man tura haini chu akal vedu tlat ani chuan dollar sang thum zanga ape ka ngai thu chu anzir tir tu pa chuan a shil bok ani haini chuan private tuition chu naya ni middle school zir lai mek mi hausa fanu chu azir tir chana chu nu nun dan chu haini chuan mak ati hle thina nayini chuan poisa khoral nan thil man to tak tak lei chu nuamati zong ania a bag leite po dollar sang thum mante a changin dollar sang amante ani thina nayini chuan amamo em lo po chu thil man to shim leina na mangna se em ani chuti mek lai chuan haini chu New Zealand a akal theina na dollar sang thum zanga amamo awangin chumi hlo chuak tur chuan rim taka hna a tho ngai thung nayani ten an mamo vak lo leina na an sum khoral mai chu haini tan chuan sha thiam a harve em bokani haini chuan sunjoi hne na chuan nayani omdan le amizia te chu ashila haini chuan engang pon thok rim maila mi hausa le mi re thei in kar hi chu angai reng don ani hi mi hausa te chuan engtiklai po in keini ang mi re thei te hi chu min husit reng don ti in ne soya sunjoi chuan haini hne na chuan no pang pakhat re thei ve tak mai an campus chunga om thu ashila ma se chu no pang chuan thilman to tak tak chu inti theinan mangin a thian te chu a hmu thina a thian te chuan ama ta emoti in an ngai sangin chung ko hausa ta ka changa local emo an ti thu te chu a shil bok ani haini chu le khazir tir turin na yani te ina chuan akal le a
chumini chuan na ya ni chu school atanga a hotlaya wangin alo le thleng lova anin enkol tu nu chuan na ya ni room alo han ngak mai turin ashila chutia na ya ni room a hainin alo nga reng lai chuan haini chuan room chung te chu a enkwala haini chuan na ya ni bag man to tak tak te chu akchin velin thlate alak puya chumi a thalak chu social media a chuan a post boka haini thalak post chu atum lo devin a viral tawak maya school lama achan te chuan haini thalak post chu anlo mu ve hloma mak anti in a thong lom hle mai haini chu mi hausa fanu ani nge an ring ngal burbok haini chu mi hausa fa ni reng chung sia an school ami re thei fa te ta na ham thatna sang sang adil ti an shat chuan an thin rim zok hle ani atira chuan a thianten mi hausa fanu anga an ngai chu mak ati le a ma se a hnuwa chuan social media thalak post wang kha ni ti a she chhuaka social media thalak post wang chuan a thiante zong zong chuan mi hausa fa mi re thei anga lem changa an pu ta zoka chuti lai tak chuan haini chuan a thian nu sunjoi thu soi mi pakhat mi nan ngei san theina na mi hausa anga lan tumle followers anga du wanga lemchang a soi kha a she chhuak ngala haini chuan a thianten mi hausa fa anga an ngei na chu remchanga la in chung ko hausa tak achanga lo seilan ang chuan om chun zom zel ta ani chutia a thianten mi hausa fa anga an ngei hnu chuan haini chuan na ya ni thom hno le thil nei man to tak tak chu thalak pui chun zom zelin social media lama chuan a post da zela haini chuan a chungten a pocket money tur an pek ngai lo awangin part time na a hotel thu chu a thiante hena chuan a shil bok a thom no man to tak tak te chu tuition a pek na a an du sak zialan tirna na an thil pek ani hlom thu a soitel bok a thiante chuan mak an ti hle a haini chuan social media followers anga chuan contract a mu tur thu le chuta tang chuan poisa thlatin a hlo chwa tur thu chu a thiante a shil tel boka haini chu na yani te ina chuan class peturin ma tak taka a thleng thina achang chuan na yani school ban ma te chuan a thlen khal bok thin na yani thomno changkang tak tak le a thil nei man to tak tak te chu thala in social media chuan a post da zelani sin chu in thlakin changdam school a zirlai no pang anti du da lai mek chu alo langa chu school a chuan zirlai pakhat bek jena ti a oma jenai chu an school a chuan alar a achung te hausakna awang chuan no pangdang po in an hlau hle bok bek jenai chu anu le pa an hausak awangin an school a chuan zirlai no panglang sar ber ani a chumi ani na chuan changdam school a zirlai no pangdang te chu athu hnuaya an omvek ani bek jenai ngei dana chuan an school kalna changdama chuan mi hausa fa te chau an lut tur ania scholarship hanga ron lut zirlai te chu a musi thin hle bok scholarship hanga zirlai lo lut apiang chu ti du da an ni pha zia boka a chan chu school atanga an chwa wa theina she om takin alo siam thin ani bek jenai le a chan te che dan chu zirtir tu hena complain anom chuan a hek tu zirlai chu school atanga hno chwa an ni thin bok ani zirlai no pangzinga inti du da na om chu kim hein chuan zirtir tu te hena a reporta ma se an zirlai ti du da zok chu school atang chuan a chuak ta zok ani kim hei ni chuan chutianga zirlai ti du da tu te chu man turin report a siam le a ma se kongra wa su thui lo hle mai a chan chu bek jenai kal zonga om chu tu pon an du lo wang ani kim hei ni po chu chung ko pa ngai ve mai ami ani a ani po chu an ti du da twar to te zinga mi ani bek jenai hian zirlai no pang chu she om takin siam thin ma se zirlai fing tak le thiam thei tak ani thunga class lak chung zongin do kan bo in mu thin ma se an zirtir tu te thu soi chu alo shavek zel tho ani sin chu in thak le in kim hei in chu alo lang le a changdam school form changkang tak le nal tak mai chu a hmuwa na yin nu chuan a fanu chu changdam school a alu ve thei hlo takin ti thuwa alo thruilok tira hai ni chuan uniform chu aru kala in a hachina ati chin dan pa nga in thala le in social media chuan a post le ta ani chutia form hak mek lai chuan rin lo de vin na ya ni chu alo ho thuta hai ni chuan uniform chu alo le ha ka wangin a che boy hle mai a form phel na hun ane to lo awang chuan khum hnuaya abiru ta ringota ma se van dwai thak takin hai ni phone chu aron rita thuta
nai ni po chuan a omna chu a hria thei pha ta ani atopa chuan nai ni chuan hainin a thom hno le thil nei te chu ama ta anga thala in Instagram lama a post thin thu chu a hmua nayanin haini thil ti a hria chuan hnu chuan haini po chuan sunjoy ani lo thu le sunjoy ai chu akal thu a shila haini chuan nayanin anu hne na a shil chu a hlau hle a anu a hria tirani chuan zel hiala tan thei awangin shil lo turin angena nayani chuan anu hne na hria tira du lawani chuan a homework nei te chu ti sak thin tu le akal na apianga veng thin turin atia nayini chuan a thu hnuai om tur chuan haini chu a shil bok ani telin nayani mizia chu angai om tel tela haini chu ama homework chau ti tir lovin a chante homework po chu a ti tir ve zela ma se haini chuan a thil ti swala wang chuan du thlan tur dang anei lawani hetiang zong zong ati na chan chu nayanin anu hne na a shil mai a hlo wang ania nikha chu haini chuan a thin tirim zwal em tu atonga haini chuan exam manei mek lai chuan nayani chuan aron kola interview anei na tura thil poimo tak ina a thei hil thu aron shila chumini chuan nayanin changdam high school a interview anei hun ania nayani chuan haini chu vawin entrance exam chu a pass lawani chuan haini thil ti swal chu a soi chwa tur thu aron shila haini chu exam nei mek ani awangin aril rupo a buai pha hle mai haini chuan nayani nge nang chuan lekha poimo chu la in changdam high school lama chuan akal le ngala school a thlen hnu chuan haini chuan nayani te thian ho thu soi chu a hria a nayani chuan haini chu alo bum kwal mai zok alo ni haini chu aril ru ana hle mai mi hausa zok te tan chuan mi re thei te chu infiam na tan chau an lo du ani hi ti te angai to a nayani chuan haini chu athu a oi lo fia nan mai alo manga haini chu aril ru ana in atlom hle in na in hria a mi hausa phah lo piang ve lo te chu van duai en ti pha hle bok haini chu toilet lama chuan kalin chuta chuan changdam high school zirlai pakhat chu alo om ve a chunu chuan samtron na hi aron pe a chu zirlai no pangming chu kim haini ve tho ani haini chuan an ming po ain ang chia a chuti mek lai chuan haini chuan zirlai nu kor hnunga chuan mire thei fa ti lekha in bel chu amua kim haini po chu an re thei awanga changdam skula musina tok mek ani chumin hnu chuan haini chuan bucket a tui khai chung chuan interview room omna lam chu apana room chung alu chuan alo re thapa haini chu thinrim takin nayani lam chu apan phaya atui khai lai chuan nayani interview nei lai mek chu achi patangin alai hu vekani haini thilti awang chuan nayani nu chuan haini chu havin an chia alo na sa hle a nayani le anu chuan changdam school a buaina siama wang chuan afanu mark chu an pe chen tur thu an principal chuan anu hne na ashila nayani nu chuan hainin afanu zirna ati chat awang chuan phuba ala nge tur thu ashil bok ani haini po chu document lem hanga tuition a pek awang le mi skula buaina siama wangin an skula chang chuan no chwa theireng ani thu chu an zirtir tu chuan ashila haini chuan a thil swalti awang chuan ngaidam adila chumi chawpo ni lovin haini chu nayani thil ru angin an pu boka mi hausa phah nga lawin soi chin te po chu do tani thu an skula mi te chuan an she chhuak bok ani haini chu skula a chan te chuan en sanin tuman an bedu lova a chan chin chu skula mi soinuam ti ber ani bok haini chuan a chan te ti dan chu beng khon du lovin social media thalak post chu a delete veka a account po ada private ngal bok ani haini ngai dam dil ne chu pom sakin school po chu apa ngai angin akal le a ma se azir lai pui tu ma abula anom du lova haini chu ngai om tak takin an tongkum thin bok haini chuan changdam high school a an principal huna hun rem chang tak anei lova an principal hne na chuan nayani chu an school a lu tir sham turin adil saka haini chuan a thil swal ti zong zong chu apom thu le zirlai no pangfel tak exam na apo thiam thei tak ani thu chu ashila ma se adil na chu a om lai la chuan alo hno sak ngalani an principal chuan mire thei chan pui chu atan hlok na om lo thu ashil bok ani haini chuan principal room chu a chwa sana bathroom lam chu apan ngala
meiche bedroom ah chuan mi pazirlai pakhat meiziala zuk ruk du awangin alo om meka zirlai hming chu li somang ani meiche thoma shat vele chuan chupa chuan makati in a hlau thong hle a meizial zuk chu tilhumin meizial bom chu in chunglama athuk ru ngala chulai hmuna tang chuan thom dim theyang bera chwa atuma mase haini chuan lo mu in somang chu aman bet ngala haini chuan somang chu mi patenom tak meiche bedroom lu chinge mo atia mase somang chu in soife in meizia zu tur chawakal ani thule helai bedroom ah chuan zirlai pakhatin nawati tlak nu in tuma an kal to ngai lo thu a soitel bok ani somang chuan haini chu school no pangdang ani ti le interview an nei na rooma bucket khai lut kha ani ti a sha chwaka somang chuan bucket gal ti in akova haini chuan somanga meizia zuk ruk chu soi chwa adu lo ani chuan an principal motor park na shil turin atia somanga chuan du thlan tura nei lo awangin a shil ta a haini chuan principal ho hun chu alo ngak ngat ngata principal hne na chuan nayani chu changdam skula alu theinan dil puile sham ale tum fana haini chuan principal chu darkar tam fe nga to hnuwa a nga na lama chuan ani po alo muthu hiala changdam principal chuan kar pakhat chau nei lovin chumi zan ber kher chuan a kar man ngai lo zok chu a khal hoa haini chuan principal in school a chwa san to ani ti shelovin a nga na nga ya chuan alo omrenga reyati deu to awangin principal kar omna lam chu apan pheya ledle tuma akal pheilai tak chuan zirlai no pang pakhat school building chung bera changa tlari chu asia a haini chu hoilet ngalin zirlai no pang chu thi na bol khat ngal vek ani ti a hmuin a hlau thongin amang ang hle a changdam skula in tha na thlenga thushama saber chu haini anita liam tuar mek po chu ama ming ang chia kim haini kha ani an pathi chuan anin muto nge nge principal chuan an skula thil thleng chu alo shave ngala a shat vele chuan kim hain chu ril ruhana aneya wanga mani inti hlum tum anga chwa turin atia korea ma chuan ril ruha awanga inti hlum an tam thei em wang bok ani thil thendan principal hna ron shil tu chuan buaina pakhat chin fel ngai an nei thu asoya thil thlen na hmuna chuan mita hmutu pakhat anom thu ashila chunu chu kim hain ani thu ashil tel bok ani atuka chuan hain chu hospital atanga in lama ho turin basa achwanga an in kot a thlen chuan nayani nu chuan alo nga ka haini chuan nayani nu a muthut chu mak ati hle a nayani nu chuan apa hna athil swal ti te chu a shil du wang ani aringa ma se arin lo deuh main nayani nu chuan thil pe khi a pe a thil pe ka pek chan chu haini le changdam skula principal chu inzom na enge motak an nei arin wang ani haini chu nayani nu che dana chuan angai a that lo pha zo khiala haini chuan in a thlen nuwa a phone an on chu changdam skula an principal miss call chu alo om chawa principal chuan message a hmu vele a call back turin message alo hnu chia haini chuan changdam principal in abedu chu makati ema wangin a call back ngala arin lo deuh mai in changdam school principal chuan haini chu an school a zirlai no pangata na pom thu aron shil hlol mai changdam principal in an skula alag lu du na chan chu kim haini thi na thlenga engma asoi chwa lo nan le aka an hup thei nan mai chawa so mania haini chuan in tha na thlen na hmuna chuan building chung bera mi hmu anei ti an shatin kim haini chu mania in ti hlum ni lovin mi tha nge ani ti police ne na asoi chwa an hlo wang ani changdam skula in thana thleng ti midang in an sha chuan an school hlutna atlak tiam an hlo awangin principal chuan haini chu bia in athil hmu chu soi chhuak la athil hmu chu a soi chhuak lawani chuan changdam skula alu a phal sak tur thu a shil bok ani haini chuan changdam principal somna chu atira chuan harmai atuma ma se ai ngei to chianga tunba ka hun tha hi anei to arin lo awang le mi zong zong in lu tuma an beina skula olsam takalu na chance thatak anei chu narphal bik lovin principal somna chu apom ta ani haini chu an skula chuan azirlai puiten an musitin tuman an kom du lo awangin sheoma ti thin hle a hun ton mek chu sheoma ti em awangin school danga inson na hun rem chang anei chu alom em ema man mo takin an school hlui lama chuan kalin
school danga akal to do na wangin ale khabuom te chu ala a zirlai dang chuan chengdam school a hai ni alu don ti an shatin mak an ti hlom hle a chengdam school chu mi hausa fa te chau kal theina mun ani la ya hai ni alut ve mai tur chu mak ti in an hlir thup ani atuk zinga chuan principal personal assistant chu hai ni te ina chuan kalin chengdam school uniform chu hai ni hena chuan a pe a hai ni chuan lom takin form chu a hachina dar thlanga te chuan a in envela moya in ti hle a chengdam school alu chu manglama po ale mangai lo laya an school form a have tamai chu mak ati in a phur hle a ole don chumatan chuan khati zong kha Korean drama munom MMA Beach and Rich Mizo chonga recap part 1 chengdam school alu chu mi zong thil chak ber ani angin hai ni po chu phur takin a in buat saya chengdam school a zirlai no panglu to te chu anzir chhuan nuwa chuan engna po jong don se an tan chuan thil te ol sampha thinin mi ngai san an hlo thin ema hai ni chu mi hausa school lu tur ani awangin azirlai puiten thing an ti le an mu sit a hlo awangin hausa tak angalan chu atuma chengdam school a chuan uniform inang thap hachin ma se pheikhok lam chu an du an bun thin thung hai ni chu mol pakhata chuan kalin a poisa lo khol to sa jong keng chung chuan pheikhok nal tak le tumin akala hai ni chuan chengdam school a akal masak ber nia chuan nal takalan na du mai baka azirlai puiten an mu sit ngal mai lo nan a thei to palan moi ve adu wangani hai ni chu chengdam school form ha chung chuan mola chuan akal deuh khera chengdam school form ha ka wang chuan dor ngak tu te po chuan an ngai sakin an buai pui thale a chan chu chengdam school akal no pang chu mi hausa tak fa te vek an ni ti an shat wangani hai ni chuan adu ange in pheikhok man tau tak limited edition an ti chu alei veta a pheikhok alei zo chu a hlimin alom hle a school akal huna zirlai dangten a pheikhok bun an mu huna an ngei san dan tur te chu angai to thleng ngal vek boka pheikhok a leina dora tanga a chuan hu chuan van duai thlak tak mai in meche pakhat chuan hai ni chu tiluiti sha tak mai in aron su a hai ni pheikhok khaina beka chuan a coffee ken lai chu alei buak sak bok thupa po choi lovin chu nu chuan akal san le ngal de ya hai ni chu a thinarimin a pheikhok leiman tau tak chu a mel hema hlau hle a pheikhok chuan coffee a kaya wangin ti re tumin man mo takin bathroom lam chu a pan ngal a pheikhok ti fai tuma beka changa a han phor chuan bek chunga chuan lekha them te hi alo oma chu lekha them te a chuan twal thattu ini ti hi a inziaka hainin lekha a thu inziak a chhar nu chuan a hlau thong hle a chunga enge mothil thalo tak a thlen a hlau hle bok mola a mei cheto nu kha she chuak thutin ani lo kha chu midang ama nei tu an om lo awangin ama ron su tu da kha ani a ring ngala a pheikhok ti fai lai mek chu kalsanin man mo takin ama ron su tu chu mu le ngei tumin mola chuan azong kwal ngala ma se mola chuan mi chi sang an tam ema wangin hai ni chuan a mu mai bik to lo hai ni chu har chuak zokin bathroom a chuan a pheikhok lei thar chu ada ti a she chuak thuta rang takin bathroom lam chu a pan le ngala hai ni bathroom a let le nu chuan a pheikhok lei to ati fai lai mek chu alo om ta hau lo me rang tak mai in bathroom chunga chuan azong kwal ngala ma se muto mai lo anei zonga leive ani awangin chutia rei lo te akal son hlana alo bo ta dei chu mak ati ina ui hle maya a pheikhok bo hainin azon boilai tak chuan toilet atang chuan meiche pakhat chu ron chhuakin haini pheikhok lei ang chia chu aron bun chhuaka haini pheikhok lei ang chu amana tau ema wangin pislem te chau an siam thule minaran mai le phak ani lo ti chu a lei donin dor khak tu te chuan an shila meiche pakhatin aron bun chhuak veringot ti a muin a pheikhok lei nge kha ani arina wangin en zui renga a pheikhok lei ang bun tu chu chengdam school zirlai te zinga hausa berle zirlai dang te poina tilung oilo an hlau em le athu an ngei chan ber bek jenai ani a pa po chengdam school en kolnana tho hlok ber ani bok ma se hai ni chuan bek jenai an ti chu aleshiat ve ngai lawa wangin atan chuan minaran ve mai ani
a phei khok bong nuwa mu masak berin a phei khok lei ang chia alo bun le bok nen hai ni chuan a phei khok ruwa chuan a pu ta a jenai phei khok bun lai chu ata ani thu hai ni chuan a shila bek jenai chuan ani ang mi hausa fanu mei che pakhatin a phei khok ruwa amo pu chu makati ema wangin anui deuh suk ringota jenai om dana chuan hai ni chu alom lo hle mai hai ni bok chuan jenai phei khok bun lai chu thilpoi a thlen ma a pelet fat turin atia jenai chuan hai ni hne na chuan changdam form ha chung chia ati boy mek chu tunge ani ti a shelo chu poi ati thule boyna thuk zoka alu lo nan kalsan zok turin atia hai ni chuan jenai thu soilam ngai saklo chuan a phei khok man to tak nei let le dan ringot chu angai to a tongkam mai chuan a fil theidona a shat lawa wangin tharum mangin jenai phei khok bun lai chu a phel lui sakta a jenai in hai ni chu a form ha ka chang chuan an skula kalani ti a shat awangin phuba alak theinan tunge ani ti zon chwa nge ya tum ngal bok ani sin masalama thil thleng chu alo lang le a bek jenai chuan hai ni phei khok le ang chia chu a lei ve thowa jenai chuan anu le pa in kar ti chetu me che pakhat nen chuan dor chunga chuan anin muwa chunu chu jenai pa lakatlak luma tum luata jenai chu ngai sak ang dewin om thina apa lo ngai zong tu chu me che naran ve mai ania mi hausa chung kwa atanga seilian ani lawa wangin sumwang chowa apa chu betha ani aring ngal burbok jenai chu chung ko hausa ta ka changa seilian ni ma se an chung ko borak chu she oma ti thin le a achian te bulala asoi chuangam bok si lova mani ina twar ngat mai zel ani jenai chuan ador om na chu chwa sanin apa bial nu ina apa ne nge tum thu dora chwa san ma a shila wang chuan aril ruana in mi mu si lovin amit tuya thlak pha hiala aril ru tot lu tuk ti zia omnan bedroom lam chu panin chuta chuan mi shat lovin a trap tawaka chutia bedroom a ala om mek lai chuan mi lo lu thoma shat awangin jenai po chu toilet atang chuan engma thleng lawang meina chuak vele mai bok bek jenai bedroom om lai takin hai ni phei khok alo bo ve che abok nen an pahni in kara chuan buaina in chan chho phata ani hai ni chu are thei awanga mi thu hnuaya kun rang tum lo mi ania chutiang bokin bek jenai po chu an chung ko din huna wanga ma ni to ka chapo ve thak ani bok ani bek jenai phei khok bun lai hai ne lak sak nu chuan ama phei khok aleina dora bok chuan lut le in a phei khok leina bom chu tibo wanga in soin a phei khok da na tur chuan a ma a leitira anda sakna bom ang chia chu avadil le a ma se van doi thak deuh main na thok tu pakhat chuanin andor chunga an thil zor te reng chu limited edition an ni awangin box thar petur chuan poisa an choi bel angai ni ti chu alo shilfia a hai ni chuan leina mai tur anei to lo awangin a phei khok man to tak mai chu sarang pa ngai mai maya chuan khungin a ho puita ani chuti mek lai chuan bek jenai chu hai nin a phei khok bun lai alak sakawang chuan kelongin a ho pha a jenai chu a thil to na wang chuan a thin rim hle a bedroom a buaina ato te chu ngai toiletin a phei khok lak sak tu chu kim hai na ni ti a form ma a ming in bel a mu atang chuan a she chhuaka hai ni chu tunge ani ti she chang turin a chui zui ngala tin a chan te hne na chuan hai ni na chunga thil ti dan te chu a shil ngal bok hai ni chu bek jenai ati boya wang chuan changdam skula alu ma hovin a mel le jenai chunga thil ti chu an lo sha fur to hlom ani atuk ni alawin her chhuaka hai ni chuan in changdam international high school a ani masaber mang tur chuan phu takin a in siama a phei khok le thar te chu bunin moya in ti hle boka hai ni ngei dana chuan zirlai dang ten a phei khok bun an mu huna chuan mire thei fa ni ti an shad lo arina wangle zirlai dangte ang boka nuam sataka a oma be seiwang ani hai ni chuan phu tak main changdam school lam chu apanta a hai ni chu mani in rin tok na nga takle a thil ti na renga thei top chwa thin mi ani a be sei na sang tak nen anu na bung thar kai tur chuan a in buat sei bok ani
Chengdam International High School chu pon lama tanga alo mu chindan ai de in achung chu aro puyati in achangka nga ti hle a chulai mun changkang tak mai zirlai pakhat ani veringot meite chu adu thu sam thleng dik anga angai hiala ama hun zela enge atondon ti shelo ma se phutakin school chung chu afang kwal vela Chengdam school chunga chuan zirna mai pia lama zirlai te tana in ti hlimna mun nuam tak tak chu atam hle a hai ni chuan mu no mati in thlirin omlo ati hle bok a school kalna masani na te khin phei chuan Chengdam school chu ro puya ti hle a hai ni chuan zirna mai pia lama thildanga po mason na tam tak anei pha abei sei hle bok ani hai ni chu zirlai thar tur ani awangin staff room lama chuan in report turin akala chuta chuan tumlo deuh maiin hai ni chuan ama a mei che toileta alo mu to so manga nen chuan anin hule ta hlol mai so manga chuan hai ni chu shwai kwalin classroom sang sang te chu a en kwal puya an school dan le dun te chu a shil shanghal zung zung bok chutia so manga le hai ni an kaldun lai tak mai chuan zirlai pakhat an school mei chia zong zongin an ngei zon ron le biak an chak em chin so do an chu hai ni lampan chuan aron kala so manga bula ommek hai ni chu chanenge mowangin abula kal turin aron soma hai ni po chuan alorem ti ve ngal mai boka zirlai no pang abul hnai lo om ve te chuan doyanan hai ni aron kai sang ta dei chu mak anti hlom hle a so manga po chuan angai na ashelo hle mai doyana chuan hai ni chu shwai chwakin park pakhata chuan a in mu puya chuta chuan doyana chuan hai ni chu a phone number a pe a chumi cho po ni lovin doyana chuan buaina to huna po tranpui a in huam reng thu a shil tel bok ani hai ni chuan engama ma a doyanan buaina a to huna tranpui a in huam thu a shil ringot chu mak ati hle a hai ni chuan doyana na ngai sak tur thu a shil awang chuan doyana chuan adu wang emoti in beiseina anei san pha hle a doyana chu sha chian a chak hle boka a Instagram profile te chu check ngalin doyana thalak post zinga chuan mei chedang ne na an lak dun na a post chu a mu a hai ni chuan a ril ru in doyanan bial nu nei reng chunga ngei sak a in huam thu a shil te chu a sha chhuaka mi paler tak ani ringin doyana chunga beiseina alo nei to te chu engma lo mei ani ti in angai sak zui du talem lovani chutia a phone en reng pa stepa akal lai chuan mola mei che pakhatin aron sut ang cha khan aron suli a hai ni phone chu chhuata tla in ama ron su tu chuan hai ni phone chhar sak pa chuan doyana le abial nu thalak hai ni lo en mek ti chu a mu a rang takin hai ni phone chu a peleta man mo takin akal san zui ngal bok ani hai ni chu Chengdam school alu ma dei atang to in bek jenai ne na an buaina nei te chu zirlai dang te chuan an lo she to a chu mai baka hai ni chu a school lu ni ma sabera doyanan achunga thil ti awang chuan zirlai dang te ngei ven ron ani pha bok bek jenai ne na buaina an nei ti an shatin zirlai dang te chuan hai ni hnaya om chu tuma nan du lova a chan chu bek jenai le a thian te laka buaina nei le an ma ni kal zonga oma piang chu school atanga an chhuak lawani pon chu skula an kal chung zong chuan sheom taka an siam thin wang ani hai ni chuan zirlai dang ten alaka an ril ruput dan chu atira chuan a she thiam lo hle a ma se chu skulina an ti dan ve reng ani arina wangin engatan ma angai du lo lui tlat thung ni khat chu hai ni chuan a buaina in tran na ni turani ti shelovin him takin skul lam chu apan le a skula thlen hnu chuan alokar om na lam chu pan phein zirlai dang te chuan hai ni chu an lo en deuh thup ringota hai ni chu ngai thalo takin omma se azirlai pui dang te hmuwa chuan atilang du chuang lova ama lokaran hon meu chuan skula lu tran ni ma a phei khok leile a bom chu alo oma bom chunga chuan shem huna kan lo lom lu te che ti inziak chu alo in tar boka abul vela om zirlai dang te chuan hai ni chu buaina tok ngei don ani ti an hriat awangin an lo nui so hlom boka hai ni chuan chulai hmuna a phei khok lei ang chia a hmu chu mak ati hle mai ai ngei to har thuta bathroom a mei che pakhat phei khok alak lui sak chu ama ta ni loti a she chhuak ngal zirlai dang te chuan hai ni chu ma ni ni na za puya ani na lawanga lan tum mei che hlawom takle thil ruk mang anga an pu boka
mi thila o luata bek jenai phei khok bun lai po lak sak she lo khopa mirap thlaka an pu bok ani bek jenai le achhan te chu an thil ti le an in cheina reng reng chu zirlai dang te chuan an ngai sang thin hle a chu mai ba ka an thil nei ang zirlai dang ten an lo nei ve ani chuan musit le deu takin an tong khum thin bok ani hai ni chu changdam school a lut thar chau ani awangin bek jenai le achhan te chu tunge an ni ti a hriat miau lo awangin lau ngai na po a shelova azirlai puidang ten bek jenai wanga an bedu lo le musit tak maya an tong khum thin te chu mak ati zok hialani a classmate te chuan hai ni chu an classa om ma tang to in a chan chin chu an lo she to a bek jenai le a chan te chuan chu school a zirlai zinga chuan an thu thuwa an ti thei an nei nwala chung mi te chuan hai ni ta classa chuan lu chilin hai ni chu bek jenai laka buaina anei ngam le a phei khok alo lak sak ngam te chu zak thei lo an ti in musit le deu so takin an tong khum chiam chiama zirlai zong zong chuan bek jenai ti lom lo an hlau em awangin alama chuan an tang vek boka hai ni chu changdam school a chwa san va theina na sheom taka siam chu an tumber ani reng bok ani hai ni chuan changdam school a chuan an ni ang mir theitan chuan thila har sadon ti chu a she thiam chho chanta a mi ho safa te thil nei ang neya an ma ni anga khosak ve mai chu atira tanga athil tum ania chutianga ati ani chuan azirlai puite laka atlak lum mai chu a inringa ma se chu school lu tran ma ho atangin ama hriat mi alovin buaina anei der to alo ni reng zok si a changdam school lu tran ma a beisena sang tak anei te chu beisena beidon thlak mai ani ti a sha chwa pha ta bok ani class an tran ni ma sabera tangin hai ni chuan a classmate te mu sin na le deu so na chu atong chhaumol mola a classmate te chuan hai ni chu hunram chang an mu velia kutlhak tumin an ve reng bok hai ni chuan azirlai puite laka chuan a in veng ve renga ni kha chu hai ni chu soisak tumin zirlai dang te chuan an hwal deuh thup to a ma se vanei thlak takin tlan chian na hunram chang anei hlau mai zirlai dang ten an mu lo na turin mun him lampan tumin atlan chia a hai ni chu amang an ema wangin atana himna ber tura arin an principal room a chuan tlan lutin chanpui turin angena principal chuan hai ni buaina chu enga tan fak ma ngai lovin alo nui liam mai maya chutia an principal in a chanpui du lo chan chu an school mi hausa ber fanin buaina an nei awang le hai ni chu scholarship manga lo lut ani awangin nuam sataka he school a om chu beisei lo turin alo shil ta zek maya principal bok chuan hai ni hena chuan changdom school a she om taka om renga du lo ani chuan a school kal na nga ya chuan le mai turin ati ta zok ani hai ni chuan principal ma vin chutia atong khum chu athina rimin aril ru an hle a ma se hai ni chuan aril ru ti pau khau thlatin changdom school chwa sana tum lo thu chu a shil zui ve bok hai ni chu principal room a chwa san nu chuan zirlai dang te laka chang chuan alabi ru chhun zom zela van duai thlak tak main hai ni chu zirlai dang te laka atlan chiat na lama bek jenai nen chuan anin tong fu a jenai chuan hai ni hena chuan changdam school chu chwa san turin atia a chwa san du lawani chuan changdam school a kal chung zong chuan nuam sataka in beisei lo turin acha bok hai ni chuan anni ang mi ho safa chungte tho chwa zarzova in la million ve mai haulaka chuan azam lo tur thu chu ashila zirlai dang chulai hmuna lo om ve te chuan hai ni chu rap thlak anti in zak theilo anti hle a jinai chuan hai ni na chan le dan le a chong khum dana chuan alom lo hle a ne so tak mai a chong khum tu avoi khat ton na ani awangin a thin rim zwal hle bok changdam school atanga hai ni chu a chwa wa theinan sheom takasiam turin zirlai dang hne na chuan a shil boka hai ni hne na chuan jenai le zirlai dang ten an soi sadon takngia la ashat awangin jenai la ka chang chuan atlan chuak le a hai ni chuan bek jenai chu an school board member zinga a how to ber fanu ani ti a sha chuak bok ani chutia ama himna zonga atlan chiat lai chuan meiche pakhat chuan hai ni chu awm na room lama chuan kai lutin alo chan him lova chu zirlai no pangming chu o shi ni ani a zirlai dang ti ang lo takin hai ni chunga chuan angil nei hle a
hai ni chu atlan chiat na lama chuan a pheikhawk bun lai chu a thlo awangin shi ni chuan pheikhawk bun tur dang alo pe boka shi ni chuan bek je nei chu tungi ani ti le an skula chuan bek je nei thil ti thei zia le zirlai dang pona thu an oi chin zia te chu a shila je nei te thian ho chu mi hausa tak tak fa te an ni awangin an za thin thu a shil bok hai ni chuan shi ni chu a buaina to me ka chuan in nam hnoi ve lo tura adu awangin ruma tang chuan a chwa san ta zoka ruma tang a chwa hnu chuan ama zui tu te chuan an lo hu le a hai ni chuan tlan chiat ngei nanga nga sha to lo wawangin doyana chu angei to chhuaka buaina a to po a chanpui a in huam thu a shil to awang chuan doyana chu chanpui turin message a thona hai ni chu soisak tuma an hwal chup lai chuan a phone chu la chhuakin a in ve nan video chuan a covera ama an khoi ani chuan social media a thedar tu thu a soitel bok ma se chulai hmuna omte chuan hai ni thu soi chu enga tan ma ngai lovin an nui so vel mai zoka mire thei fa ve mai thil ti tum chu mi naga tan ma an ngei sak don chuang lo ti te in an soi boka atopa chuan hai ni chuan du thlan tur dang a sha to lo wangin adin na hmun atang chuan azwang thata ringota vanei thlak takin a hun taka doyana chu ron langin hai ni chu atlak nat lutuk lo nan alo dang mana doyanan hai ni atran puiti bek jenai na sha nu chuan alom lo hle a chu mai ba ka jenai te chuan an chung ko lama buaina an nei meka jenai pa chuan anu phat sanin ngei zong dang a nei ti a shebok jenai pa chuan a fanu chu edun puya somin chuta chuan apa chuan in a meiche kop mek nen chuan ein mel sha tira jenai pa chuan anu pui hwalani thule nawa pai mek thu chu a shil bok chu thua pai na shil nu chuan jenai chu aril ruwa na hle a chanten an chung ko chungchang an sia ani chuan an mu si tu zia te chu angai to athlenghal vek boka apa za omna awanga langmoi ve mai ani awangin apa ber chu tianga a om chu azak le boka riruti thoven tumin anu te in lama chuan akala jenai nu chuan afanu in apa chungchang a she chhuak chu poyati in jenai chu akhongai hle boka jinai nu chuan ariru halu tukti zia omnan zu in chu aching chana chu mai ba ka jinai nu chu nat na nei mek ani awangin adin mun chu a thalo hle bok ani doyana chuan hai ni chu school building chunga in mu puya asoma hai ni po chuan alorem ti ve ngal mai boka hai ni chuan doyanan in mu puya asom wang te chuan adu ve nge yani ti aringa doyana chuan hai ni chu angai sak thule achunga achan te thil ti awang te chuan ngei dam adil boka doyana bok chuan an skula chuan meiche du deuh mai anei thule a hming chu kim hai in ani thu ashila hai ni chuan doyana meiche soi mek chu ama ani aringa hai ni chuan ama lo du ve tu anoma wang chuan alom ril ru hle a movie lo mu to thin angin hai ni po chuan lelfa pa chu atong ve nge ni ain ring hial bok Macedoyan meiche soi tak chu kim hai ni zok ni in hai nin chengdam school alu ma a school building a changa an nam thla kha ni ti doyanan shila doyanan hai ni a hnai na chan tak zok chu a meiche du em kim hai ni chunga thil ti tu chu a sha chwa du wang zok ania doyana chuan chengdam school a hai ni lu theina chan chu twal tha na hmuna thusha tu om chun ani wang ani ti a sha tin hai ni chu school a ron lu tran ni a tangin angai ven ngal em a hai ni chu thusha tu om chun ani awangin alaka tang chuan enge mo shat a be sei ani doyana chuan kim hei ni in chunga tanga nam thlatu chu a mela hmule hmulo hai ni chu azota hai ni chuan doyanan adu wang ni lova a meiche du kim hai ni thina a sha chan du wang zoka alam tang mai chawani ti a shatin alung oi vak lova hai ni chuan doyana chu azirlai puidang ten anti du da lai po a alam tang reng ani awang chuan alo ngei na man le a doyanan meiche dang du anei ti a shat nu chuan kalsan mei chu atum ta zoka hai ni chuan doyanan hne na chuan an principal ne na inrem na an lo siam to awangin twal thana muna thil thendan chu soi chwa rem to lo thu chu ashila doyana chuan hai ni hne na chuan tuma hne na a soi chwa lo tur thule athushat chu soi chhuak ani pon eng buaina ma to bel lo tur thu ashila
hai ni chu hlau thong lo tu le achunga eng thil poi ma then lo tur thu chu a shil boka hai ni chu doyan an thlem tum veu ma se principal ne na inrem na an siam chu bo chiat adu lo awangin a soi chuak du ta chuang lova ma se hai ni chuan doyan a thu soi chu rem changa la in doyan hne na chuan twal that tu chu a shadu tak tak ani chuan a bial pa anga turin atia chutianga omani chuan bek jenai le a thiante ti du dana lakata a fihlim thei arina wangin doyana chu a bial pa le manga turin inrem siamna anei puita ani Jengdam school a chuan doyana chu zirlai te zinga ro alangsar bi khle a principal fapa ani mai ba ka ami zakul tak chu alar pui hle boka lekha zirlama po zirlai thiam thei tak ni in bek jenai nen chuan anin el tok dun hle bok zirlai tam tak chuan ami zia le hausakna awang te po chuan ama benga manom manglova hainin abial pa anga achantir na chu a hlotlin pha hle bok ani doyana nen in ngai zong anga anom dun na chu a hlotling hle a haini ti du da tu te pon ti buai ngam to lovin a thiana chan chu an chak pha ta zok hiala zirlai mei che ho party an nei da apo haini chu tel turin an soma party a an som na chu minei nung chin ho kal theina chau ani thu an shil tel bok haini chuan mi hausa party na akal chu a in ve ve lo awangin an som na chu anara haini thianu sunjoi chuan haini hne na chuan party na akal chu tha ati thu le zirlai dangte ne na in mel shat na le in nel na hunram chang takani awangin kal ngei turin ati a chutia achanu sunjo in kal ngei tura ati awang chuan she tak chungin an som na chu apom veta a ma se hai ni chuan party na a hak tur thom honal anei lo awangin tuition a pek thin na ya ni chu a she chuak zoka na ya ni chu bia in a thom na ho sak adila rin lo deuh mai na ya ni chuan alo rem ti ve mai bok ma se hai ni hne na chuan a thom na ho tir tu chu dollar sang riat man lai ani awangin a thom hnowa chuan re theilo engma ti kai lo turin a cha bok ani zana lo ni chuan hai ni party na akal tur chu sunjui chuan taxi in a thla sunjui chuan ami zia lo ang tak main a phu pui em awang chuan hai ni ngei chu a chalo hia zok sunjui chuan hai ni chu mi hausa zinga chu she ti lo tu le ngei thataka oma rilrunuam taka turin a cha bok ani hainin party na room chung alu chuan zirlai dangpo an lo nual to a party na hall an cheidan te chu amoin a changkang em a zirlai pui lo te po chu an nal hlom hle bok ani hainin party na room chung alu chia chu chulai hmuna lo to sa zirlai te chuan an lo en deuh thupa a chan chu a thom no hak lai chu analin aman po atodon ti an she thiam ngal vek hai ni chuan khoya tang ni anei ti an soi ru sep sep hlom boka hai ni chuan zirlai dangten an soina chu bengkhon du lovin do kana anin tur da chu la in a in ta a chutia wan keng pa a adin mek lai chuan a hnung lama tang chuan zirlai pakhat chuan aron su a vane thlak tak main hai ni chuan awan ken lai chu akor hak lai ati bolo tur chuan a in veng thei hlova hai ni chu chhuata chuan tlu in bek jenai thianu yol hi chuan chanpui tum ni om takin akut wan tur chuan atia yol hi chuan hai ni chu a chanpui du wang ni lovin hai ni kei tho tum pa chuan a in tur ken lai chu hai ni thom no ha ka chuan a lei boluya hai ni chu a thom no hak lai a thil a kaya wang chuan amang ang hle a chuti lai tak chuan party na hall chunga chuan bek jenai chu aron luta party an nei na bek jenai ron lang chu chulai hmuna lo te chuan mak an ti hle a chan chu bek jenai chu party an nei na reng renga aron lan ve ngai lo wang ani ma se chumi tum chuan chan thatak wangin aron kalve a hai ni na lam chu pan phein wine bottle aken lai chuan hai ni kora chuan a lei bota a hai ni chu a thin rim hle mai bek jenai chu hlau bik du ho lovin bek jenai na chunga thil ti awang chuan khoi let tumin a thau chuak ngal wata ma se chulai hmuna waiter lo te chuan hai ni chu man betin an lo dang mana party an nei na hmun cafe chu bek jenai te ta ani awangin chulai hmuna na thok te chuan a thu an oin an za hle bok ani
hai ni chuan naya ni thomno thil kaya wang chuan amang ang hlea akor ho sak chu amana tau ema wang le leile na mai tura nei lo ti ai sha chian ema wangin akora wain kai chu ti re na tur azong ngal thuaya hai ni chuan naya ni kor ati chha sak awangin athar le sak na turin apa hne na chuan school lama amamo le na turanga soin poisa adila ma se apa chuan chutiang ang poisa tam thama nei lo thu alo shila hai ni unaw pa po chuan dollar sang rat lai mai apa hne na adil chu om lo ati in an unaw chuan anin ho boy pha bok ani chuti mek lai chuan bek je nai le naya ni chu in mu in hai ani chunga thil thleng chu an panhi ro man lok sa vek alo ni a bek je nai chuan naya ni chu mangtang kain ro man na alo nei sa chu ashila naya ni po chuan hai ni laka phubalak na rem chang taka ngain alo rem ti ve mai bok ani hai ani chuan naya ni thomhno ati chha sak tak siam nan chuan poisa anei theidan tur chu angai to na sa hle a zana chuan hai ni chu konga akal lain mi pakhat ne na athil nei that ang te chu shal tumin an lawin dor meka hai ni mi biak pa chuan ati buai emo atia man mo takatlan phein chopa chu anam son ngala so manga che dana chuan hai ni dor mek pa chu alung oi lo hle a hai ni thil zor po chu amana chiar ai tloma ape ka ngai pha ta bok ani so manga che dana wang chuan hai ni chu athin rim hle a poisa anei na tur ngei to bel le angai pha bok part time an tho tur azon le angai ba ka athil nei dang po ashal bel angai pha bok ani atu ka chuan hai ni le bek je nai chu skula chuan in mu in hai ni chuan bek je nai hne na chuan ama ne na buaina adu to lo thu le in rem taka omadu thu chu ashila bek je nai chuan hai ni chu du thlang turin atia hai ni naya ni thomno a ho sak ati chha tak chu athara leisak ain huam thu le a leisak ani chuan chengdam school chu chwa san turin atia bek je nai offer chu hai ni chuan adu lo ani chuan chengdam school atanga a chwa ma chu ati bai chhun zom zel tur thu a shil bok du thana dik a siam theinan kar khat chung lawin ngei to turin ati bok ani hai ni chuan ko thar leina turin poisa anei to lo bok nen naya ni la chuan alo tur ve sek boxi ain ngei to boy hle mai an boy na to mek chu shi ni chuan tran pui dan tur alo ngei to puya an zirlai pui li duk min hne na chuan zirlai dang te pon boy na an to changa poisa an puk thin thu chu shi ni chuan ashila hai ni chuan shi ni shil ang chuan li duk min nen chuan in mu in poisa amamo za tang te chu soin an panhi chuan in rem siam na an nei ta ani duk min a chuan hai ni dilang za dollar sang thum chu rang tak main a pe ngala ma se a poisa puk tir chu a thon mai chuan alo phalbi khau lo phut let aneya a phut let ang chu ati sak theilo ani chuan kartinin a poisa puk chu apunga tur thu a shil bok duk min a chuan hai ni hne na chuan a thil ti tura pianga apui ani chuan poisa apek bel tur thu a shil bok ani duk min a chuan zirlai mei chha te chu thomno sexy tak tak hak tirin thla alak sak thina hai ni chuan chu tianga a in chei sak ve ani chuan poisa tam tham tak apek bel tur thu a shil bok ani hai ni chu poisa amamo na asan ema wangin duk min a som na chu pomin poisa a hlo chwa theinan chuan thla chu ain lak tir ta zela hai ni chu a poisa mu na tur ani phot chuan a za om na po chu a shal du pha te zel boka duk min a du dan ang zela a in chei ani chuan darkar kha chungin dollar sang thum zel a mu tur thu a shil boka chu mai baka hai ni chu duk min a mu laya kor halova o mani phei chuan poisa tam tham tak apek bel zer tur thu a shil bok hai ni chuan she tak chung chuan a poisa mu na tur ani awangin duk min a thuang chuan a om ta zel ani doya na po chuan abial nu kim hei ni that tu zon chwa tumin ma la mek zela doya na chuan kim hei ni chu alo mangai man le ani ti a om lo nu chuan a in she chwaka CCTV footage atang chuan kim hei ni thi ni a thil thlen dan chu en tumin apa ruma chuan alu druwa ma se thil thlen ni mi chu engma chui zui theilawin alawin delete fek baka restore theilawin a ombok ani
doya na chuan haini hne na chuan abial nu thattu chu shilto turin angin le a ma se haini chuan principal hne na alawin tiam to angin ala soi chwa theilo thu a shil non le haini chuan school building chunga chuan meichia a hmu thu le chunu chu a thla chaw a hmu awangin tunge ani a hriat mai bik lo thu a shil ani haini chuan kim heini thi na hmuna thil thlen dan chu amut dona piangin ala sha chuak reng zela thil thlen lai khan kim heini chuan haini chu thria peti a sha chuak thut bok chu thria kol lai mek chu twal thattu an chuina konga atang kaya rina wangin ala da thareng bok ani atu ka chuan bek jenai pa bial nu chu chengdam skula chuan arun kala hamin hi chu chengdam skula chuan english teacher anga lo thok to thin ani ma se jenai pa ni anin ngei zon ta ka wangin anha chu a chol san ta zoka jena in apa ngai zong min hi chengdam skula aron kalti asiatin alung oi lo hlea chu mai ba ka min hi chu apa personal assistant in apa motora aron shwaya mu wangani jinai le min hi te chu apa chungchanga chuan in nyal buain min hi chuan jinai chu ngei om tak takin atong khum vela jinai hne na chuan apum chunga chuan apa fa apai mek thule mipa ani thu chu ashila anaw pai mek chu mipa ani awangin jinai pa ro zong zong khom tu tur ani thu chu TL takin asoi khum vel bok ani min hi chuan jinai pa chu ruam man na nei sa rana lo ngai zong lok ani baka arawa du wang chawa ngai zong ani ti asiatin jinai chu aril ruana hlea chutia an panhia ani hnial boy lai mek chuan jinai chu aril runat ema wangin thoha turang mai na tal boy ta thut mai chuti lai tak chuan hai ni chu ron langin jinai te senior anga insoin a thlawang aron hausak ngal wata hai ni chuan min hin hena chuan bek jenai chu kalsan turin ashil bok ani hai ni chuan bek jenai pa in nupui danga rukin alo nei ti chu asha chwa pha a jinai chuan hai nin an chung ko thuruk asha chu remcha nga la in ama volet nan amana hlawa wangin hai ni hne na chuan ani yang mi re thei khongai na ma mo lo thu chu ashila ma se hai ni chuan chutiang lama thil ti atum lo thu le chengdam school a chwa san thei na na ama vo na na aman akorman tu chu anei to thu chu shil pa in a poisa ken lai chuan je nei chu a thea chu mai ba ka chengdam school a chwa san lo tur thu le na yo ni korman tu chu ama na tho chwa ve thei ba ka a khongai na ama mo lo thu chu a shil tel bok ani chumi nu chuan hai ni chu chengdam school a chuan tu manan ti boy ngai to lova anun po zalen takin amang ta zela atira chuan doya na wanga ti boy tu nei lo emo a intia ani na taka chuan bek jenai zok chuan hai ni chu ti sheo ma phal to lova achan chu hai ni chuan bek jenai te chung ko chungchang a shat to wang ani chu mai ba ka jenai chuan hai ni tumru na chu angai sang ruzok hle bok ani doya na chuan abial nu chunga thil thleng chu sha chiana du to ema wangin hai ni chu azot non le a hai ni hne na chuan twal thattu a chuina konga pui turin asom non le a hai ni chu abial pa anga om chun zom zel turin angen le bok ma se hai ni chuan an skula chuan ti boy tu anei to lo awangin doya na ne na an lem chanang chu ama mo to lo awangin asom na chu anar sakta ani doya na chuan hainin asom na anarawang chuan haini chu vovin apa hne na chuan twal thattu chumit ngein hainin a mulauti apa shil ani chuan achunga thil thleng tur chu ngai twa turin na tia atopa chuan haini chuan doya na chu tranpui arem tile te zok ani haini chu an skula chuan a thiante lakata a buaina chu fel to ma se buaina dang anei belle a haini chuan liduk min hne na tang chuan akor phel lai video chu adong tanol mai haini chuan a video don chu midangin an hmu ve a hlau hle a buaina to mek chu shiani hne na chuan shilin haini chuan shiani chu school a lu tirata ama ngai sak tu ani awangin ari ruhana te chu a shil zela shiani chuan class an lak lai chuan
hai ni le khabua chuan ziakin a that le that lo thu chu azota hai ni chuan sheni kut ziak chu a mu to nuan ema wangin thil sang sang angai twa chwa pha a chumi zan chuan hai ni chuan school alu tira alo kara lekha intar ada that chu a phor chwaka shianin ale khabua azianen chuan en kopin apani chuan shiani handwriting ve ve ani ti chu a she chuak ta a hai ni chuan shiani chuan a tran pui du wang ni lovin arukin buaina lo thlen char char ti a sha chwa pha ta bok ani school building atanga annam thlak kim hei ni chu hunrei tak chung damdo in lama ni khoshelovin a renga shiani chuan kim hei nin damdo in a mek chu vatlo in shiani chuan kim hei ni hena chuan doya na chuan kim hei ni mi ziale thil ti a shat lo wanga langai sak mai mai ani thu chu ashil ani Chengdam school a chuan an chung te hausak dan chu zirlai te hmu turin an tar chuak thina shiani pa te company po bek jenai pa ming hnuai chia thin ani ma se vanduai thlak tak mein apa te company chu atla cheta hlau mai shiani nu le pa chu ban nga ema wangin zelan lu angai pha hial boka an chung ko khosak nom laya ama tlon tu te chuan an tlak chian hnu chuan an en san hlau thunga shiani chu bek jenai nen po chuan chan thatak an ni thina ma se shiani te chung ko tlak chiat hnu chuan anin chan that na po a chiat pha bok ani bek jenai chuan hai ni video viral mek chu lo mu ve in shiani le hai ni chu anin kom thin ti asiatin shiani thil ti fek ani aring thiam hala a chan chu shiani mi zia asia chian em wang ani shiani chuan mire thei chung kwa atanga local te chu man chang kai na tur anei ani lo chuan thian tak taka apom ngai lo wang ani bek jenai chuan shiani chu vovin hai ni chunga thil ti chu ati top du lo ani chuan atana poi tur thu chu ashila shiani chuan bek jenai chu voletin midang shat a hlo em an chung ko buaina nei mek chu a shat to thule midang bula puan chwa sak tur thu chu ashil bok ani hai ni chu shiani ruma chuan man mo takatan lutin a video anti viral tummek anda na turo mang pen drive chu azong kwal chiama chutia azon mek lai chuan shiani chu aron lu thuta hai ni chuan shiani mi zia chu tenomati thule a thian tha anga angain ati mol phodu chu a thin rim hle a chan chu li duk min ane na a in mel sha tir ma pon engang mi ziangi ani ti chu shiani chuan a shat lok vek to wang ani shiani chu bek jenai na ti dana chuan alom lo ema wangin hai ni chu man tang kai dan tur azong ta a hai ni hena chuan kim hei ni school building atanga nam thatu chu bek jenai ani thule bek jenai pa chung chang chu kim hei nin alo sha ta wangin kim hei ni chuan atwar pha ta ni ti in dot ashil ta a shiani chuan hai ni hena chuan kim hei ni van duai na to chan chu bek jena in school building chunga tangin anam thati asoi chua ka ni chuan a video chu ati viral lo tur thu ashila asoyanga ati du lawani ero chuan amwal phona in tran na turani ti ashil tel boka in ngei to na hun kar kha chung apek tur thu ashil bok ani bek jenai nu chu azu in na salutuk ti zia omnan damdo in lama ain en kolmeka jenai chuan vakanin an pani chuan an tun mahunte soi chuak dunin an him dun lebok school ban nu chuan hai ni chuan kim hei ni chunga twal tha tum na thleng an du lo lan tir na na banner an tar chu a hmua bannera chuan kim hei ni tana ro rel na dik om theinan twal tha tu sha chuan khongai takin in lo report donya ti a in ziak bok hainin chu thu a chiar hnu chuan a thu shat a zep me ka wang chuan a in thiam lo hle boka chengdam school lu adu luata thudik a shat chu a thup mek boxi a chutia in ngei to boy mek lai chuan jinai chuan haini chu ron mu in haini chuan bek jenai hena chuan anin mu tira a che dan moi lo takawang chuan ngai dam adila vanei thak takin bek jenai chu haini lamtang ani to awangin ngai dam dila ngai lo thu a shil bok haini chu shiani lakatang chuan inthiar film turin acha bok ani atu ka chuan do yana le haini chu
dukmina ruma chuan pendrive zong tur chuan an lut duna hai ni mai ni lo zirlai dang shang video a alo lak ruk sakna po chu an mu chwa pha boka hai ni chuan pendrive pakhata chuan kim hein ti in ziak chu a muta a doyana le a thian te chuan li dukmin chu vavin video alo lak ruk to shang chu delete turin an tia so manga chuan shiani laptop po chu alak sakbok ani atopa chuan doyana le so manga puina mangin pendrive zong chu haini kuta chuan a om ta veka ma se shiani phone mi ero chu an lapai bo sak theilo thung ani haini chuan pendrive pakhat a minga om chu en tumin a laptop a chuan a wa luta arin lo deuh main ama video zok chu ni lovin kim heini tuna damdoina ni khoshelova om mek zok video chu alo nia a video en meka chuan kim heini chuan yul hi bialpa pakuji na nen chuan an lo khosaduna haini chu athil mu chuan abara khai hle mai kim heini chu engang mi ziange ani ti le achunga thil theng chu engwange ni ta ang ti in angai to boy pha hle a haini chuan kim heini chunga thil ti tu asha chwa theinan fin fiana pani anei pha a fin fiana kolmek pani pendrive le kim heini kutachanga alak thria kolmek nen chuan twal that tu chu asha chwa theinge ya ringbok ani chumai baka kim heini chu engang mi nge ani ti asha chwa pha theibok don ani atuka chuan shiani chuan haini chu vole in bek jenai chu twal that tu anga soi chhuak tur chuan atile a haini reru chu abuai hle a shiani soyanga ati ani chuan skula tangin an no chhuak ngei don ani ti chu asia a shiani thuanga atilaw ani ero chuan a video awang chuan amwal pho don ani ti po asha chiang hle bok ani shiani chuan zirlai dang ho po alo vo ve fo to china haini chunga ati angchia hian kim heini le ujina khosak dun dan video anei mang chuan kim heini po chu avo ve to chin bok ani haini chuan shianin avo na chu somang hena chuan shilin shianin avo to lo na turin malak saka chanpui turin angena somanga chuan haini chu chanpui tura in pe reng thuwa shilbok zana chuan doyana chuan yul hi birthday party a chuan haini chu kalve turin soma atira chuan haini chuan asomna chu anara achan chu party na hmuna chuan musitaka antong khumle a hlovang ani ma se doyana chuan abula omreng tur thule achunga engma athen lo tur thu atiama wangin party na chuan akalveta a yol hi le ujina chu in ngai zong mek ni in an pani chuan an hlim dun hle ujina chuan party na local zong chu anei le in mantur atum sak vek bok hei ni po chu tlangnel taka omin a hlim ve hle a chutia hlim taka om lai chuan yol hi thi or chuan amit ala tatlat mai yol hi thi or mek chu kim hei ni che chuan na hmuna hai ni na pek kha ani ti a she chuaka chulai hmuna chuan doyana le bek jenai chu anin nial boya an pani chuan no pante tata in chan thatak an ni thina ma se doyana le kim hei ni in ngei zon nu chuan eng kim adang lam ta vek ani bek jenai chuan doyanan kim hei ni aboi pui nu atang che in anin chan thatna achat pha ani in a soya kim hei ni chu middle ru chalau tak ani baka an chan ho ti chha tu mani ti doyan hne na shil nu atang che in an chan ho in kar aboi pha thu a shil bok chu thu je nai na soi nu chuan doyan a chuan kim hei ni chu bek je nai tha ani arin thu a soi chuak ta a an pani in nyal boy na chu a so sang chho zela ji nai chuan kim hei ni chu an re thei wanga hwa ani lo thu le an chan ho a man tang kaya wanga hwa ani thu chu a shila chutia a soifia na a chuan ji nai chuan pa ku ji na le kim hei in om dun dan zong po chu a soi chuak ta veka chu thu do yana na shat nu chuan a chong hle mai a bial nu in a chan pa chu tiang a alawom pui du ti a shatin a thin rim hle bok yol hi chu bek je nai party na che dana chuan alom lo hle a yol hi chuan a bial pa le kim hei ni chungchang chu a ma de a sha to thu a soi chuaka hujina ne na anin kar a chat pha lo na na shelo der mai mai ani thu a shil tel bok
yol hi chuan a birthday party borak ati chha sak vek awang chuan a thin rim hle ani kim hei ni chuan nujin a hna chuan an che swalna video chu midang hna puanzar lo nan hujina chu vovin ama mutpui tur chuan ati lui thina a thu zom lova hujina na mutpui du lawani chuan an pahni inkara thuruk om chu midang te hna soi chwa chuan a vota ani midang te na an sha chwa lo nan ti in hai ni du dan ang nge nujin chuan a che chwal pui ta thina bek jenai chu party na atang chuan chhuakin an thian ho inkar a boy tak vek awang chuan a ril ruan a hlea hai ni chuan bek jenai chu shwai har adu baka anin lama thil hmu tur a nei awangin a shwai ho ve ta a hai ni chuan kim hei ni kuta tanga alak thi chu hmu in yol hi or ang che ani thu chu a shil boka chu thi chu amana to ema wangin mindan zong lei thei ani lo thu a shil tel bok yol hi chuan ujina thipek chu ati bawa wangin ujina hna chuan anga yang cha le sak le tura a shila wangin a birthday gi fatan a le sak non le bok ani kim hei ni inchunga tanga nam thatu chu doyana le shiani chuan bek jenai thilti ani an ringa a chan chu kim hei ni le bek jenai te chuan an pani inkara buaina an nei wang ani ma se hai ni ro chuan twal that tu chu bek jenai ani a ring lo thung hujina yol hi birthday ya a thipek a hmu hnu phei chuan twal that tu chu yol hi ani a ring het bur ani twal thana thlen ni chu lo langin chumi zan chuan kim hei ni chuan hujina chu school building chunga in hmu puya asoma chu thu chu yol hi in lo sha ta wangin kim hei ni hmutur chuan yol hi zok chu akalta a yol hi chuan kim hei nin abial pa chunga thil ti dan le an pahni om dan chu a shat ve vek thu a shila yol hi chu kim hei ni che dan tenom takawang chuan a thin rim hle a an pahni chuan in hial boin anin swal pha hial bok anin swal boy lai chuan yol hi thin rim in sum zo lo chuan kim hei ni chu building chunga tang chuan anam thla a hei ni chuan yol hi thi or lai chu apo thlak sak tel boka chumi zana chuan yol hi chu amangangin a che boy hle a in hnuai lam azuk en chuan hai ni loading chu a hmu bok thusha tu anom don ti a hriatin a chi ai pha hle bok ani yol hi chu twal that tu berani ti hai ne te chuan an she chhuak ta bok ani sin chu in thak le in hai ni chu shiani chuan bek jenai chu twal that tu ani ti a soi chwa du lo awang chuan hai ni video a phone a kol mek chu a the dar tur thu chu a shila hai ni chu kar khat chung in ngei to na hun a pek chu a zo to awangin du thlan tur dang a nei to lo thu a shil bok hai ni chuan shiani video kol mek chu a the dar a hlau ema wangin in hmu puya asoma twal thatu dik tak a sha chwa to thule an pahni in kar chu soifel thei ani thu a shil bok ani twal thatu dik tak a sha chwa to thule an pahni in kar chu soifel thei ani thu a shil bok ani shiani chu hai ni chuan a hmudu tak tak ani chuan school building chung bera kalturin a shila hai ni shiani bulakala tumlai tak chuan shiani zok chu in chunga tang chuan tue mo hian arun nam thlatamaya so manga emo bek jenai chu twal thatu ani ve ve theiti na aloni ta a chan chu hainin so manga chanpuina adila chu mai baka jenai nen po buaina an nei sa bok wang ani tunge twal thatu ber chu ni ta ang ti in ri ru kha in lo seng theu donya